Pualtlak thla ni kua thawhleh ni kan lo thleng ta reng mai. Tukin zingah hian Mizoram chhung thu thar leh politics te kan ngaithla leh dawn a. Kan hriat angin kar hmasa tluan khanin No Tolerance Week hman a ni a. Ninga chhungin lirthei zali 74 man an ni. Hei hi traffic lamin an kalpui hi thil tha tak a ni a. Christmas dawnah mitin mai kan phawk lek a. Christmas boruakah hianin accident pawh tha dang zawng ai hian a tam bik thin a. Hei vang hian traffic lamin a no tolerance week an hman hian kawng ro a su viau ni hian a hriat thin a. Hemi hun chhung hian hei tuna kan sawi tak ang khan lirthei 74 zet man an ni. India ram chhung ngaihtuah chuanin state thenkhat ngaihtuah chuan Mizoram hi traffic rule vawn thatna, maintain thatna a ni a. Aizawl traffic, Mizoram traffic pawn lawmman an dawng hial a nih kha. Chuti chung chung chuan dan bawhchhia, dan zawm lo hi Eng emaw zat hi kan awm ve lo thei lova hei tunah pawh mi zali chuang zet man an ni ti hian kan fimkhur phah viau dawn a, hemi vang hian accident pawh a thlen tlem phah turah te pawh han ngai teh ang. Home Department chuan Christmas inbuatsaih vang laia lirthei vei vak ti bahlah thei zawnga No Tolerance Week puan tul an ti tawh lova, Police te chu ngawrh leh zuala an hna thawk tura duty tir an ni thung a. December ni khat atanga ni nga 2025 inkar khan No Tolerance Week hman an ni tawh a, hemi chhung khan lirthei 74 man a ni a, a hmuna pawisa chawi tir zat chu cheng nuaih riat sing ruk sang nga a tling. Lirthei hmanga dan bawhchhiat chu englai pawhin danin a khap reng thu tarlangin Home Department chuan hetiang a nih laia No Tolerance Week puan hran pah hi a tul lovah kan ngai. MLP Act awm reng chung sia dry day puan nen a inang reng a ni. Chuti rual chuan dan bawhchhia te ven kawngah Christmas boruakah Police te ngawrh leh zuala thawk tura hriat tir an ni, an ti. Home Department chuan Christmas inbuatsaih vanglai chu mitinin hun an duh thawh lai a nih thu tarlangin mipuite vaivak tih bahlah hi a tul tawh lovah kan ngai a, lirthei hmanga dan bawhchhiat hi khap reng a nih avangin strict lehzual kan duh chuan mipui vaivak tlem lai chu a tha, an ti. No Tolerance Week ah hian dan bawh chhe lo te pawh an hun khawhral sak an nih thu an tarlang a. Heti lai hian lirthei khalhtute chu Christmas boruakah zau thau lova fimkhur leh zual tura ngen an ni a. Aizawl Traffic Police chuan December ni khat atanga ni nga 2025 chhung khan ngaihdamna tel lova lirthei endik runpui No Tolerance Week an kalpui a nih kha. Ninga chhungin dan zawm lo lirthei 74 an man a, an manna hmuna pawisa chawi tir zat hi cheng nuaih riat sing ruk sang nga a tling. No Tolerance Week chhungin Upper Bazar, Treasury Square, Bazar Bungkawn, School Puikawn, Bawngkawn, Chanmari, Vaivakawn Dawrpui Khatla, Thuampui leh Venghlui, Pipangi pengah te Traffic Police ten lirthei 2124 an en dik a. Lirthei en dik te chu two wheeler 1775, LMV 35, bus 28 leh Maxi Cab 60 te an ni. Lirthei 2124 en dik zingah dan zawm kim lo dan bawh chhiat nei. 74 man an ni a, man zinga manna hmuna pawisa chawi tir nghal eng emaw zat an awm a, a hmuna pawisa chawi tlingkhawm hi nuai riat sing ruk sanga a ni a, manna hmuna pawisa chawi tur nei lo traffic pisa lama pe eng emaw zat an awm bawk a ni. Lirthei dan bawhchhia 74 man zinga 377 chu two wheeler an ni a, a dangte chu LMV 90, taxi pali, bus pahnih leh three wheeler pakhat a ni. MVX 19 section 77 hremna vantlang hemi hnuaia man 78 awmin an tam ber a, insurance nei lo thi MVX section 96 tlawh chhanin man hi 48 an awm a, air pollution kaihhnawih MVX section 110 section sub number 2 hnuaia man 35 ten an dawt a, lirthei lehkha pawimawh document hrian sak 44 an awm a, dan chi khat aia tam bawhchhia lirthei an awm nual bawk a ni. Aw heti lai hian tunlai hian sorkar chuan kawng siam runpui a nei a, kawng siam season a ni chhava, sorkar lam hotute chuan a season ah theihtawpin kawng siam a ni dawn ni khan an sawi a, hei tunah Mizoram hmun hrang hrangah Aizawlah pawh hmun khat ai tamah te kawng siam an kal chhoh pui ta tak tak mai a, hmasawnna pawh hmuh theihin a lang chho ta mek a ni. Heti lai hian Central yma hruaitute chuan December ni ruk inrinni khan hmun pahniha kawng siam an en dik a, Vairengte leh Sairang inkar National Highway siam mek te lungawi thlak loh an ti niin an sawi. Central yma President R Lalngheta hovin Central yma hruaitute chuan PMGSY hnuaia hlim en leh lungleng inkar kawng siam mek chu hnathawktu contractor ten hna an thawk muang nia an hriat avangin an tlawh a. Contractor chu chak zawka hnathawk turin an ngen. Central yma President chuan yma in thil tha an duh thu sawiin chak tak si tha tak si a thawk an duh a ni. Helai hnathawktute pawh Mizo thoin nih avangin kan ram tan theihtawp chhuah ve ula kan duh, a ti. An thawk tha duh dawn lo emaw, an thawk tha thei dawn lo emaw anih chuan midangin thawk mai rawh se tih chu yma in tih dan a thiam ve dan a nih thu contractor te a hrilh bawk. Central yma Vice President Professor Lanuntluanga hovin Central yma hruaitu eng emaw zatin NHIDCL hnuaia Short Term Maintenance Contract, SMTC, Vairengte atanga Sairang inkar siam mek an enfiah bawk a. Contractor te hnathawh mek chu a lungawi thlak loh hle a an ngai. Central yma tarlan danin Vairengte atanga Sairang inkar hi NHIDCL hnuaiah contractor pathumin open tender a chhangin July 2025 ah an thawk tan a, July 2026 a thawh zawh tur a ni a, tun thlengin an thawh tur zat ang zat ve pawh an la thawk lo vek a ni. NHIDCL hotute leh contractor te chuan a kum fur ruah tui tlak hma ngeia an hna zo vek turin Central yma hruaitute chuan an hrilh a, kawng siam chu an vil zui zel dawn niin an sawi. Central yma hruaitute chuan November ni riat 25 a an kal hmasak ai chuan kawng siamtu ten hna an lo thawk ve viau tih an hmu a, chak leh zuala hna thawk turin contractor te an hrilh a, nimin atang khan Sairang lam atanga hna thawk tan ve nghal turin Jain Infratech Company hotute an chah bawk a ni. Aw hetih lai hian sorkar hmalakna sorkar flagship programme thlai thar lei chu he sorkar hian a kalpui leh dawn a, kumin aiin nakumah hian lian zawka kalpui an tum nia hriat a ni bawk a ni. Kumin hian kut hnathawktu lo neitu ten sorkar budget tam tham tak an sawk thla ta a, a thawkrim leh taima apiangin sorkar atangin budget an sawk thla tam mai dawn ni te pawn a lang a, hei kut hnathawktute tan chuanin a tluka thil lawmawm a awm awm lo ve. Mizoram sorkarin kum 2026ah kut hnathawktute sawthing leh hmunphiah a lei dan turah support price a pek dan tur te a ti chiang tawh a, sorkar ruahman anga hralh duh lo tan mahni duh dana hralh thei a ni bawk a ni. Mizoram Agricultural Marketing Board, MAMB, in a tarlan danin February ni hnih 2026ah sawthing lei tan a ni dawn a, May ni 30 2026 thleng lei tum a ni. February ni hnihah vek Zohankaw kaltlangin hmunphiah lei tan a ni dawn a, March ni 31 2026 thlengin lei a ni dawn a ni. Sawhthing support price beisei lo, dil tum lo te chuan an duh dan ang leh tha an tih angin engtik lai pawhin an hralh thei dawn a, hmunphiah pawh sorkar ret bituk aia to a hralh tur hria emaw chuan Zohankaw kaltlanga hralh tum lem lo chuan an duh danin an hralh thei dawn bawk a ni. Kum 2026 a sawhthing lei dan tur Primary Society member te sawhthingah chauh support price pek tur a ni a, sawhthing ip tinah a neitu hming khua, phone number leh ration card number thil tel tur a ni. Buffer stock point siam a ni tawh dawn lova, Secondary Collection Centre atangin sawhthing te hralh chhuah vek tur a ni. Sawhthing a chhiat hma avangin hralh dan turah SCC hotuten ruahmanna mumal an siam dawn a, sawhthing chingtute pawhin SCC hotute ruahmanna ngaichang chungin sawhthing an cho tur a ni. SCC a sawhthing hralh reng reng DAMCIO SCC Supervisor te enpuina hnuaiah zel kalpui tur a ni. SCC atanga Mizo thlai thar dot mizoram dot gov dot in portal a upload tur pawh DAMCIO SCC Supervisor te enpuina hnuaiah zel kalpui tur a ni. Primary Society member te sawhthing thar chu Primary Collection Centre, PCC, a chhinchhiah a nih hnuah chauh SCC ah kalpui tur a ni a, sawhthing ipa chhinchhiah chilh tel loh chu SCC ah chhinchhiah record loh tur a ni. PCC hriatpuina lehkha nei lo te chu SCC ah sawhthing an hralh phal a ni dawn lova, PCC atanga sawhthing dah te chu a rih zawng dik taka SCC enkawltuten an chhinchhiah hnuah PCC hnenah thlai thleng chalan copy an pe chhuak tur a ni. Hmunphiah lei dan tur hi han sawi leh lawk ila, Mizoram sorkarin Zohankaw kaltlangin hmunphiah ro grade then lovin kg khat cheng sawmriat zelin SCC-ah a lei dawn a, hmunphiah ro hralhnaah support price pek theih a ni lo thung. Sorkar ret bituk cheng sawmriat aia tawa hralhna hria chuan an duhna hmunah an hralh thei. Zohankaw hnena hralh duh lo pawhin tha an tihna hmunah an hralh thei dawn a, hmunphiah ro lei duh te DC Chairman DAMC-ah registration tih kher a ngai lova, Sorkarin ret a siam anga lei an duh a nih chuan engtik lai pawhin an duhna hmun apiangah an hralh thei. Hmunphiah ro lei tur te chuan Land Resources, Soil and Water Conservation Department ah Certificate of Origin an dil ang a, chumi hnuah Environment, Forest and Climate Change Department ah Transit Pass dil leh tur a ni bawk a ni. Aw mla in KMMTTP a tlawh hei hi India, Myanmar insumdawn tawnna tur chumia Mizoram in a kan chhawr ve theih tur leh kan nghahhlelh em em kha a ni a, enge hemi chungchangah hian thu thar a awm em han ngaihven leh ila. Koladan Multimodal Transit Transport Project, KMMTTP, Impact Study Group Committee Chairman Pu Ti Lalhlimpuia, mla chuan December ni ruk inrinni khan Myanmar leh India inruina zo chachhuah leh Hmawngpu chhuah khua bakah a chhehvel khua te a tlawh a. Kaladan Multimodal Transit Transport Project hmalakna kal mekah Mizoram leh Mizo mipuite a nghawng awm thei tur thil te a thlir thlai. Act East Policy hnuaia KMMTTP hmalakna kal mekah hian sorkar laipui chuan Mizoram chhim tawp zo chachhuah thlengin kawngpui a sial zo tawh a. Zo chachhuah Mizoram atanga Myanmar ram chhung ram Paletwa thlenga kawngpui sial tur chu hna la thawh mek zel a ni. Zo chachhuah leh Paletwa inkar kawngpui siam hi kum 2027 ah chuan zo tawh turin sorkar laipui thuneitute chuan an ruahman a ni. Aw hei tunlai chu rel a rawn lut a, hei hian inkhualzin tam tak Mizoramah a rawn luh tir a, khualzin kan ngah sawt ni te pawn a hriat a ni. Hei vang hian mi tam tak tourism lamah kan thang harh thar a, Mizoram rawn tlawh hi tun hnai chho hian an pung viau mai. Tourism lamah hma kan sawn a, lang thei khawpin hmasawnna hi awm mek a ni. Chutih lai chuanin a dawn thlen pawh kan lo inbuatsaih ve ngai viau mai. Hotel resort mai bakah homestay tih te kan uar chho viau tawh mai a, a bikin airport hnaihah te, railway station hnaihah te leh Aizawl khawpui daifemah te leh district capital leh hmun thenkhatah hian tourist hmun thenkhatah hianin homestay a piang mawlh mawlh a ni ber a, hei hi thil lawmawm tak a nia, eizawnna thar insiamsakna a ni bawk a. Ram pawn atanga rawn kal mai bakah local tourist te pawn heng Homestay te pawh hi kan hmang tangkai chho zel a, a lawmawm tak zet a ni. Zpm chuan Niriat nimin khan office ah chhung inkhawm an hmang a, hetah hian Pu Lalnghing Lova hmar Tourism Minister chuan thu a sawi a, homestay an uar zel dawn thu leh sorkar chu sumdawng a nih loh thu a sawi. Tourism Minister chuan an hun laiin rel a lo thleng thut tih sawiin, Kar hmasa khan kan thianpa pakhat Delhi a mi chuan ka van nei khawp mai, hotel neitupa nen kan inhre tha a, room min pe hlauh mai. Aizawla hotel pangai deuh chin kan zawt chhuak vek a, room a awl lo an ti a. Hei hian Mizorama tourism hmasawnna a entir. Tunah hian tourist project khawih mek leh thawh hma bak sanction awm tawh te kan neih zat belhkhawm hi Cheng nuaih, Singthum Sangli zakua sawmkua point pakua a ni. Hei bakah hian Mizorama tourism project lian ber zinga mi ni thei tur sum lian tham pawh a lo luh zel theih kan beisei mek a ni, a ti. Project aia an ngaih pawimawh leh tourist hip tura an ngaih zawk chu khualzin kan lawm dan, kan dawnsawn dan, an tlawh duh tur hmun hma kan sawngbawl dan te, an lo kal duhna tura event kan siam thiam dan a innghat tih sawiin Pu Lalnghing Lova Hmar chuan, Sorkar hi sumdawng a ni lova, Hlawk a tum lo a, mipui hlawk se a duh a, homestay kan uar dawn a, bana kaihhnuaiah homestay scheme kan duang tiin CSR atangin pawisa hlawm lian deuh homestay atan an neih dawn thu a sawi. Tourism Minister event kan neih that thu a sawi a. Tourism Minister chuan event kan neih that thu sawiin vantlang mipui tan community based tourism hi kan duh a ni a, a hlawkna mipuiah kal rawh se Hnahsin kutah kan lawm em em a, sorkarin cheng nuaih 30 chuangin a pui. Stall hralhna cheng nuaih 200 a tling a, mipui nuaih chuangin an tlawh a, pawisa che vel cheng vebelse 15 vel niin an chhut. Hotel, guest house, homestay thleng zat Mizoram chhungah sanga za, India ram state dang atangin mi 805, India ram pawn atangin mi 56 an tling. Leitlangpui Winter Festival Christmas theme in kan kalpui dawn a, Anthurium Festival, Horticulture nen Sakawr Hmuituai Sunset December ni 31 te, Phuaibuang Paradise January ni ruk atanga ni sarih te, Aizawl International Half Marathon February ni 14 te, Chapchar Kut te hma bakah la awm niin Tourism Minister chuan a sawi bawk a ni. Kuhva chingtute hlimzia kan hria kan tlang aupui a, social media lar khawp mai. Hei hi kuhvarah dan lova tawlh ruk sorkarin a a man nasat vang leh Dan lova kuhva tawlh ruk a tlem vangin khawthlang lampang te Kolasib tlangdung ten kuhva an hralh tha nia sawi a nih kha. An lawmpui awm khawp mai. Heti rual hian Hachhek bial kuhva chingtu pawl HBKCP chuan Nimin niriat khan Rengdil Sport Centre-ah Land Resources, Soil and Water Conservation Department nen tangkawpin kuhva kut an buatsaih a, Chief Minister Pu Lalduhawman a hmanpui a. Chief Minister chuan an sawrkar tirh phat atanga an hmalakna langsar zinga mi chu ruihhlo leh kuhva tawlh ruk ti tawp tura hmalak a nih thu sawiin, Na takin kan nawr, kuminah Mizoram chanchina kuhva ret that ber kum a lo thleng ta. Rengdil khua ringawt pawhin cheng nuaih sang chuang zetin lei a ni. Kuhva tawlh ruk do hna thawktu kan police te, kan tlawmngai pawl te, kan magistrate te leh an thawhpui te pawhin an thawk rim, an thawh rim rah. He chanchin lawmawm tak hi an han hria ang a, an hlim ve ngawt ang, a ti. HBKCP President Kanan Lalhlimawma pawhin thu a sawi a, Mizoram sorkar chungah lawmthu kan sawi, a ruka kuhva tawlh hi A la awm zauh zauh nia kan hriat avangin thuneituten hma min laksak zui zel se kan duh hle a ni tiin sorkar a ngen. He hun a tarlan a nih danin kumin hachhek biala khaw 21 a kuhva chingtute sum lak luh belh khawm hi cheng nuaih sanga 78 a chuang tawh a, an la hralh kal mek a, fur rah te pawh hralh tur an la nei dawn a, an lak luh hi a pung chho zel dawn a ni. Hachhek bial chhunga kumin a kuhva hralh tam ber chuan cheng nuaih 40 a la lut tawh bawk a ni. Aw heti laiin zpm media chuan nimin khan An chairman Pu Bilal Chhanzova, Food Civil Supply and Consumer Affairs Minister hovin kum hnih chhunga zpm sorkar hmalakna Aizawl Press Club-ah puan zarna an nei a, open tender in thla thum vel buhfai lei a ngai lo thei niin a sawi bawk. Pu Bilal Chhanzova chuan zpm sorkarin kum hnih a tlinna chiah niin An hmalakna te puan zarna hi neih tula a hriat avangin he hun hi hman a nih thu a sawi a. A department chan Food Civil Supply and Consumer Affairs, FCS and CA, chuan buhfai sem bang tih ral thin tih tawp a nih tak avangin kum khatah kum khatah buhfai quintal singa cheng ve belchhe 20 man hu vel an hum thei niin a sawi. Hetiang zat an hum thei avangin Supply Minister chuan open tender-a buhfai an lei thin chu thla thum vel lei ngai lovin an awm thei dawn niin a sawi a. Tunah hian buhfai quintal nuai khat sing hnih aia tam stock an neih thu a sawi. Ration card siam rem chungchang a sawi a. Zpm Media Chairman chuan ration card siam rem hnathawh mek zel a ni a, dinhmun harsa te chu party thliar lovin NFSA hnuaiah tam thei ang ber dah luh tum a ni. Ration card var hmang thin mi harsa te tan Mizoram sorkarin a siam card sen chu tunah hian mi singa ten an hmang mek tawh a. Mi nuai khat singa ten an hman theih turin hmalakna kalpui mek a ni, a ti. Online-a ration card siam thar dil theihna pawh peih fel tep a nih thu a sawi a. Hei hi Mizoram bik chevina an hman a ni dawn lova, India ram pum inṭawm a nih avangin duh anga hmanhmawh theih a nih loh thu a sawi bawk. Retailer te hlawh tihpun a nih thu pawh sawiin Pu Chhanzova chuan card varah kg khatah duli an hlawh thin kha card varah hian kg khatah chengkhat leh Duli in tihsan a nih thu a sawi a, card eng leh card pawlah kg khatah cheng hnih leh pawisa 50 an hlawh thin chu cheng thumah an hlawh tihsan a nih tawh thu a sawi bawk a ni. Awle kan comment chiam lo vang a, kan puan tak atang khan kan vei zawng te comment lamah kan kan vei zawng te comment lamah kan sawi chhunzawm ve dawn nia. Khati chin kha ni se dam tein kan awm anga vawiin tlai lamah khawvel thuthar indona thuthar leh ram bial buaina te, international news, politics leh a kaihhnawih te ngaihthlak kan tum leh vek dawn nia, duhtawk leh phawt ang.